Khan in inkawp dawn. PK Rinpui leh PF Rinpui khan aw awle tikhan aw kut lo beng tur tur ang aw. Aw Pi Chairman, kan khual zawm Pu Fala, SIRD kan Principal te, tin kan khawtlang hruaitu kan VC member te kan yma leh MHCP Saiphai Branch hruaitu leh member zawng zawng, Vawiin MHEP Golden Jubilee MHEP Day ni bawk. Tin, kan khua Saiphai Golden Jubilee ni kumah hian Day chibei leh Jubilee chibei duhsakna nen ka hlan a che u. Thusawisei ka tum dawn lo va, ka sawi hma ka sawi lawk duh chu min hriatthiam ka ngai dawn a. Zaninah Aizawlah programme kan nei leh avangin, Ka thusawi hnu, sawi zawh hnu rei vak lo va, ka chhuah mai a ngai dawn a, min hrethiam ula tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tin, vawiin MHCP Day leh kan Jubilee lawmna hual lian tur leh lungphun hawng tura min sawm hi ka lawm tak zet a. Tih theih kan la nei tam lo khawp mai a, amaherawhchu Day chipei buk nan leh Jubilee lawmna turin sum tlem te ka rawn keng ve a, khawngaihin kan Branch President in min lo dawn sak se a tha ang e. MHCP Branch President nula bula han din chu zan awl mai lo mawle. Pu Saurema ten min thik ang tih chu hlawk khawp mai. Ale a lawmawm khawp mai. Hei kan bial chhungah hian term hmasa atang khan Saiphaiah ki hlui hun lai atang khan Branch Adviser ah hian min dah a, MHCP Branch. Kan bial chhunga MHCP Adviser ka nihna awm chhun niin ka hria a. Chuvang chuan kan Block President pawh lo kal a, rawn lem lovin, kan Group hruaitu, kan Party hruaitu te pawh rawn lem lovin Saiphai MHCP Adviser ka nihna leh bialtu mla ka nihnain tun kum kum 50 lai mai Saiphaiah MHCP a ding ve ta a, chuti chunga MHCP building kan la nei lo hi a fuh lovin ka hria a. Term hmasa khan bul kan tan a, a hmun hmaa harsatna leh duh hmun dang tha zawk han ngaihvenna kha kan nei a, engtin nge kan kal zel ka chiang ta lo va, a ban leh bim vel chu kan chhuang tawh niin ka hria a. Chuvang chuan tun MHCP Day leh kan Jubilee lawm hmunah eng nge ni nge kan tih ve ang tih kan ngaihtuah a, MHCP building sak chhunzawm dan hi Pathian zarah kan dam a nih chuan adviser ka nih nangin ka rawn ngaihtuah nge tih kan sawi duh a ni. Point hnih thup lek sawi ka duh a, Vawinia hian Saiphaiah kan MHCP Saiphai nu, Saiphai khaw inghana kan nu te rawn kal khawm in ni a, ropui ka ti. MHCP hla kha ropui, Zoram nu, Vawinia hian Saiphai nu in lo kal a, Saiphai khaw lo kal chho leh zel tur hi in kutah a innghat a ni. Thuhriltu ropui DL Modi-a chuan, Ka nu ang hi khawvela nu zawng zawng hi ni se tanin zel hi a awm a ngai lo tur a ti. A ropui tawh. Chu chu nu te ropui zia puan chhuahna a ni. Vawinia DL Modi-a nu kha eng mi nge niang tih hian kan hrethiam vek. Vawinia hian Saiphaia nangni te hian Saiphaia ruihhlo leh sualna hrang hrang te, Saiphai khua ropui chho zelna tur te, tin Saiphai kan khua chhung in lungrualna tur te, Saiphai in hma a sawn leh zual zawkna tur hian tih theih in nei a ni tih hi vawinia inhria ula ka duh tak zet a ni. MHCP kan nia, hmeichhe pawl inzawmkhawm kan nia, kan day apianga hun hmang ve tur ringawt hi kan ni lo tih kan inhriat a tul. He Saiphai khaw chhungah hian kan khaw chhung development leh kan mamawh te kan hmasawnna turah hian tunah hian inring hi rawn khuk ro. In adviser MHCP ah ka nih ang bawkin Saiphai khaw tan hian mla adviser ah ka ruat ve nghal chu tih ka sawi duh a. He khawtlang bial leh he khawtlang kan enkawlna turah hian kan MHCP Saiphai a kan nu te Vawinia hian nangni lo hi inngahna kan nei lo. In thiam, in fin, in tawn hriat nen hian he kan khawtlang kan enkawlna turah hian thurawn min pe thin lo tiin kan ngen duh cheu a ni. Kan fate Vawinia hian kei pawh naupang te in mla ka ni. In term hmasa ah kum 40 pawh tling tha thum loin Pathian leh nangmahnin mla ah min siam a, term khat min nih tir a. Tunah Saiphaiah hian mla term hnihna vote hmu tha em em in ka khingpuite vote 203 chuang a hneihin ka khaw mipuiten in khaw tlangval anga min ngaihna avangin min chawi chhuak leh ta. Vawinia hian Saiphai tan hian ka tih theih zawng zawng hi a tha ber ka hlan let leh dawn a. Sorkar kan ni lova tunah chuan sorkar ah dinhmun pawimawh kan chelh tawp rih loh avangin mla angin bial ka rawn enkawl a, term hmasa angin ka tih theih tam lo mahse ka theihna zawng zawng nen kan chhungkuain bial leh kan khaw tan hian thahnem ngai takin tan kan la leh dawn. Mi rethei leh harsa zawk te tan ka tih theih chin za za thain ka ti leh ang term hmasa ang khan. Chutiang ka kalkawng turah chuan Vawinia MHCP Saiphaia kan nu te hian min pui ro u, thurawn min pe u la, kal dan min zirtir ro tih hi ka sawm leh duh cheu ni. Nu te hi in pawimawh tak zet chhungkuaah pawihnih thum lek ka sawi ang. Keini pawh ti hian hei intipa ve tak kan nia, hei Zokun thanga Hei helai hian kan VCP a thu a fel at mai a, ngo vang mai, ruang thleng mai hi nia, ka thusawi lai hian ka bulah hian ding thin se ka tia lan that hi awl a, Pu Saprema nen min han din chil se, camera hma pawh lan that a awl ve deuh tur kan ti thin a, ka sawi duh a chu. In fate reng reng hian kan fate naupang ka lo ni tawh a, tunah pa ka lo ni ve a, fa kan nei. Nu pawimawh nei ka hre tulh tulh. Ka naupan laiin ka rilru hahna leh ka aw zawng hi ka pate bulah hian ka sawi vak lo, nu te bulah kan sawi thin. Awmzia chu chhungkua hian pa chu pa a ni a, fate hian nu te hi kan nel a, nu te hnute tuia min chawm len, kan dam lo kan sen laia min pawm liantu chu Hmangaihna hi a na zawk em aw? Pa te ai hian kan inzawm nei nu te ah hian a nasa zawkin ka hria. Chuvang chuan nu te hian kan kalkawng tur hi min zirtir ro. Naupang kan nih lai atanga kan kalkawng chho tur hi min zirtir ro. Vawinia hian Saiphai ah hian engvangin nge officer lian kan neih lo bik ang? Saiphai khua hian engvangin nge MCS, MPS kan tih IAS, Civil Service, All India Service te kan neih lo bik ang? Enge kan nei lo vang? Saiphaiah sikul tha tak tak kan nei a, Matric ah pawh distinction eng emaw zat kan pass thei. Keini aia khaw lian zawk distinction pawh nei mang lo zawk ten, khawte zawk te, officer tam tak an inchher chhuak. Vawiinliah hian kan nu te MHCP day a ka chah duh cheu chu kan khaw tana kan than len zel theihna tur hian Saiphai chhul chhuak officer lian te kan neih ve a tul. Saiphai chhul chhuak doctor leh engineer kan nei a tul. Tunah hian mla in khaw tlangval angah ka inngai nangni pawn min pawm a, ka theihna zawng zawng hlanin kan khaw tan hian ka tih theih ka hlan ang. Amaherawh chu chauh chu a tawk lo. Politics ah chuan ka kal zel tawh lo maithei. Kan lo ding a, kan lo ni leh pawh ni thei. A pawimawh ber chu kan khaw mi hi Mizoram sorkar ah te, India sorkar ah te officer pawimawh dinhmun pawimawh thu thup se kan khua in hma sawn em em ang. Chuvang chuan nu te u vawinia hian ṭan i la thar teh ang u. Kan fate kan chawi lian a, hnute tuiin kan enkawl a, hmangaihna nen kan enkawl. Pathian lamah ṭan lakpuiin Pathian lamah biakin lam rah tampui ila, In kan tet laia min enkawl dan hi kan than len hnu a kan nih na nia aw. Vawilia hian ka sawi na em ka hre lo. Mi tam tak chu vanbuaina leh kan infaten kan zir lohna avanga humsual dai chu kan tam. Mahse kan tet laia min chhuahsan tam lutuk te, kan tet laia biakin kawng min panpui tawk loh te, kan tet laia khawvel thil lutuka min kal chhuahsan reng avang te hian kan nih tur kan ni lo ve a nia. Chuvang chuan nu te u, khawngaih takin kan fate hi Pathian lam kawngah te hruai ila, Khawvel thilah pawh a tha lam zawngin khawtlang tana mi ropui leh khawtlang tana malsawmna thlentu-ah kan fate hi zirtir ila. Khawvel thiamnaah pawh dinhmun sang kan khua leh kan bial leh Mizoram ina fahrin man hla i chher chhuak teh ang u. Chutiang tur chuan theihna in nei a ni. Hmangaihna hi a pawimawh ber. Hmangaih taka in enkawl phawt chuan chu hmangaihna chuan engkim in fate a tihtir thei dawn, min tihtir thei dawn tih hi Point khatna kan sawi duh a ni. Chuvang chuan ṭan la teh ang u. Tin, nu te hi in pawimawh tak zet. A bik takin officer lian leh politician nupui te ka ti ṭhin a. Kan khuaah chuan kan khuaah pawh a ni tho vang. Mipa hian aw zawng leh khawvel thilah hian aw zawng leh eng emaw sum ngainat te hi kan ti tam vak lo. Kan nupui ten thenawm te nei ang nei ve tlat an duh te, kan thian te kawr thar nei ang nei ve tlat kan duh a, nu ber in pa te an nawr an nawr hian sum dik lo kut tling lo a sum buaipui a awm thin. Vawiin ni ah hian nu te ni ah ka nupui kan nu hi in hre vek tho a, fak ve ka duh. Ka nupui ang hi officer lian leh politician nupui ni vek se eirukna a awm lo ang. Chuvang chuan nu ten thil in tih thei zia chu ti chuan in hre mai em? He kan khawtlang kal dik leh dik lo te, sawrkar kal dik leh dik lo te, engkim chhungkaw kal dik leh dik lo ah te nu in mawhphurhna in nei sang. Chumi ti thei tur chuan in tlin tawk a in thiam tawk. A pawimawh ber chu in dah hniam suh u. Chhungkua nangni tel lovin chhungkua din thei lo va, in tel lovin chhungkaw hlim a awm thei lo va, in tel lo chuan nun a ruak a chhungkua ruak thin. Chutiang khawpa mi pawimawh in nih avang chuan in nihna, in hlutna, in ropuina in hre chiang bul a, in fate tan, khawtlang tan, ram tan tunai nasa lehzual hian ke han pen tak tak hle ang u. Saiphai MHCP kan kal zelna turah In adviser ka ding ve tlat dawn a, harsatna mamawh kan neih chuan ka tlanchhiatsan lo ang che u, tiin vawiinni kan day leh Jubilee lawmni ah hian duhsakna buk pahin, chibai buk pahin thu kan sawi a ni e, ka lawm e.